A tuk PE class an kal chu Yangkiani mut kham loh hmel lutuk a lo kal a hmuh chuan Khinshina chuan, I mu tha lo em ni? tiin a lo zawt vat a. Nizan kan thusawi kha ka ngaihtuah zui a, kan pahnih hian eng nge kan chungah thleng ang tih te, kan vanduai laklawh tih chu ka pawm a, mahse kan tana ruat i tih kha chu ka pawm thei lo a ni. Chuvang chuan theihtawp chhuahin ka zir leh zual ang a, kan tana ruat chu kan thlak theih ka ring tiin a lo chhang a. Khinshina chuan, Kan tana ruat ka tih khan kan vanduai ka tihna ai ngai a maw? a lo ti a. A ni lo ami? a lo tih let chuan, Eng thil hi nge maw i ngaihtuah thin bik ni? tiin a lo chhang daih a. Yangkianin zawh chian leh a tum lai chuan Wei chuan rawn biahin nimin an thil eikhawmna a a kal loh chhan vel chu zawtin, I tel lo chuan an bula awm kha nuam ka ti bik lo a. Nakinah chuan i kal thei lo a nih pawhin min hrilh hmasa tawh la, a tih chuan Kenshin chuan lo chhan khalh vatin, A tih tur hrilh hre zel tur che in i hnuai a thawk pawh a ni lo, a lo ti a. Chutiang zawngin ka sawi lo, a tih lai chuan I tawng danah kha chuan a ni miau sia, a lo ti leh a. Yangkian i nuam ti lo chuan zirtirtu a lo kal tiin an thusawi chu a lo pawh chah sak vat a. Songsi chuan Yangkiani chu hmuhin a nu inenkawlna tura pawisa a pek chu a lo pe let a. A thlawna i la duh lo a nih pawhin ka puk tir che a ngai la, nakinah min ruh leh mai dawn alawm a tih pawh chuan duh loin a kutah chuan a pe let leh a. Kan mamawh tur chu ka thawk chhuak thei alawm, min pui tum vang hrim hrim pawh hian ka lawm tawk a nia. Hemi avang hian part time hna te i thawh phah tih ka lo hria a, min ngaihtuah loin i zirlaiah insawr bing zawk rawh a lo ti let a. A tha alawm, mahse harsatna i neih chuan min hrilh rawh aw, puih che ka inhuam reng a nia tiin a kalsan a. Yangkian i kal hnu chuan Song Si chu a nu in lo biain an sum mamawh vangin a pu chhanah a hra lem tih chu a rawn zawt a. Nu lo lungngai suh, competition ah ka tel anga, sum tam tak ka thawk chhuak anga, sana chu ka la let leh dawn alawm. Tunah chuan i hriselna kha a pawimawh ber tiin a lo chhang let ve vat bawk a. Wei leh Jia Si Cheng chuan Wei birthday an lawm dan tur chu sawi dunin Si Cheng chuan Kenshin-a a sawm leh sawm lo a zawh chuan Sawm chu ka duh a mahse a lo kal duh ka ring lo a tiin a lo chhang a. Anni pathum hi high school atanga inhre tawh an ni a, love triangle an tih ang kha an lo ni bawk a. I sawm hma chuan engtin nge a lo kal duh lo tih i hriat thei ang a tih chuan Nangman lo sawm chhin la, a duh zawk mai thei asin a tih chuan Si Cheng chuan a ring bik vak lo aniang. Ka ring chiah lo mahse Khinshina leh Yangkiani te hi an inpawh viauin ka hria a. Yangkiani i sawm thei anih chuan Khinshina chu a lo kal ve duh ka ring tiin a lo hrilh a. Yangkianin a lehkhabu zawn kual lai chuan Wei chuan lo call in, School i thawhna atang khan i bang tih ka lo hria a a tih chuan, Nia, ka zirna lamah insawr bing ka duh ve tawh a tiin a lo chhang ve mai a. E, takin library ah ka kal a, i lehkhabu theihnghilh ka hmu a ka lo laksak che a a tih chuan, Aw, a ni maw, ka lo zawng char char a, naktukah dah let ka ngai tawh dawn sia, i lo hmu hlauh chu ka lawm hle mai. In dawr mah ka lo lam mai dawn em ni? a tih chuan, Ka la haw lo a, tiin a lo chhang thuai a. A nih chuan, Zanah ka lo la mai dawn em ni? a tih leh pawh chuan, Zanah pawh ka let hmain ka ring lo. Englo, pawn lamah i lo lam thei mai angem? tiin a birthday an lawmna tur hmun chu a hrilh a. Yangkiani pawh chuan a birthday an lawm dawn tih hre lem lo chuan a lo pawm ve mai bawk a. Wei chuan Kenshin-a chu hmuhin birthday party na chuan a sawm a, mahse a rin ang ngeiin Kenshin-a chuan en pawh en lem lo chuan a kal hman lo tur thu chu a lo sawi a. Yangkiani pawh lo kal dawn asin a tih takah chuan Kenshin-a kal lai chu a ding ve ta hram a. Eng thil nge tih lei tum a? tiin Wei chu a en a. Tinge thil eng emaw a ka sawm ve cheu apiang hian tih tum neiah min ngaih bik ziah a, Yangkiani pawh ka thian ve tho a nia, ka birthday party a ka sawm chu ka ti dik lo em ni? a lo ti let a. Khenshina'n chhang lo a a kalsan chu au zuiin a birthday an lawmna tur hmun chu a hrilh zui ta hram a. Yangkianin an dorm kawtah Kenshin-a hmuh chuan mak ti deuh chuan enin, Hi, a ti ta ringawt a. A chhan loh vanga kalsan a tum chu zanriah ei tawh em tiin a lo zawt a, hawi letin, La ei lo tiin a chhang mai a. Kan pahnihin kan ei chhuak dawn ami? a tih leh chuan mak ti deuh hian, Nga ti teh thut nge? Engmah pawh i rawn sawi lawk si lo a, a lo ti leh a. Sawi lawk kher a ngai ami? Tunah pawh kan kal nghal thei tho a, a tih chuan. Ka duh a, mahse tih tur dang ka lo nei tawh sia, a tih chuan. Eng thil nge tih i tum? tiin a lo zawt leh a. Yangkiani chuan mak ti lek lek hian, Zan in chu ka hman lo a, naktukah ti zawk ila, bakah nga ti nge ka tih tur pawh chu i ngaihven thar tak viau a. Nang hi a tih lai chuan, Kan sawi tha leh dawn nia, tiin a kalsan leh daih a. Yangkiani ngei tawk chu a tling leh em em bawk a. Wei chuan a birthday chu lawmin an hlim dar dar viau a, Kenshin-a pawh Yangkiani a kal ve dawn tih a chian takah chuan a thu ve ran mai a. Yangkiani pawh a lehkhabu lam tum chuan a lo thleng ve a. Wei chuan lo chhawn vatin Yangkianin Wei birthday ni tih a hriat chuan, Engmah ka lo hre ve si lo a, present tur che pawh ka nei lo, inthlahrung deuh tak chuan a ti a. Wei chuan, Engmah a ngai lo, tiin party na chuan a hruai lut a. Kenshin-a pawh chuan an lo lut lai chu a lo en ve reng a. Yangkiani chu Jia Si Zeng chuan lo auin an bul lama thu ve tur chuan a ko zui a. Yangkiani kalsawn tur chu Kenshin-a chuan a ke chuan lo dangin mak ti deuh chuan Yangkiani chuan a en a. Hetah hian thu rawh, Kenshin-a chuan a lo ti a. Yangkiani chuan hawi kualin midangin mak an tih hlau tak chuan a tih chiin ka ring lo a lo ti ve bawk a. Kalsawn leh mai a tum chu a banah chuan pawtin Kenshin-a chuan a malah chuan a pawt thu zui hmak a. Sichenga pawh chuan an awm dan chu mak ti deuh hian a lo en ve bawk a. Rang zetin Kenshin-a sirah chuan a thu thla ta vat a, Kenshin-a pawh tifuh inti zet chuan a nui sak mai. A lehpekah chuan khati khan min pawh thu tawh suang che a tih chuan Kenshin-a pawh chuan ngaihdam chu a lo dil ve leh mai a, Yangkiani pawh chu a nui ve sak mai. Enge heta i tih a? tia zawh chuan, Nang pawh enge heta i tih? tiin a lo zawt let a. Tih tur ka nei tih ka hrilh tawh che kha tiin a lo chhang leh thung a. Kenshin-a chu a nui suk ringawt a. A hnuah chuan Si Cheng leh Yang Kiani chu eitur lahin an kal dun a. Yang Kiani chuan party na a a tel ve dan chu a zawh chuan Wei te nen an in classmate thin thu leh an inkawm thin thu te chu a lo sawi a. A nih chuan, Kenshin a lo kal chhan pawh hi i hria tihna nia nga? a tih chuan, A hmain Wei-in min hrilh tawh a, Kenshin-a nen hian an in classmate thin a, a birthday party na a tel chhan pawh chu a nih ka ring, a lo ti leh vat. Chutiang chu ni tho mah se, Kenshin-a hian Wei hi a ngaihven ve hrim hrim bawk a, present-ah pawh wallet a pek thu te chu a hrilh takah chuan Yangkiani chuan nuam chu a ti ta vak lo a. Yangkiani kalsawn hnu chuan Si Cheng chuan a thusawi zawng zawng Yangkianin a awi vek tih a hriat chuan tifuh chu a inti kher mai. Party na an let leh pawh chuan Yangkiani chuan nuam chu a ti ta chiah lo a. Khenshina leh Wei inkarah chuan eng emaw tak awm niin a ring a. Khenshina pawh chuan a lan dan dik lo chu a lo hmuh hmaih bik lo. Yangkianin a hma zawna beer chu banin in mai a tum chu Khinshina chuan lo dangin thei tui in tur chu a lo pe vat a. Wei chuan lo hmuhin a thik ru viau leh nghal. True or Dare game chu khelin Wei hun a thlen chuan a sir ami Yangkiani chu zawhna zawh turin Si Cheng chuan a rawn ti a. Wei chuan Yangkiani lam chu hawiin a mi ngainat ber chu a zawt a. Yangkiani chuan, Ka chhungte, tiin a lo chhang thuai a. Wei bawk chuan, Chutiang ni loin, i mipa ngainat ber a lo ti leh a. Kenshin-a pawh chuan an sir atang chuan Yangkiani chhan dan tur chu a lo ngaichang ve reng bawk a. Chutianga ngainat ka nei hran lo, ka hun tam zawk hi chu lehkha zir nan ka hmang bawk nen, tiin a lo chhang leh a. Midang ho chu an lo au dar dar a. Si Cheng chuan, Ka rin dan chuan kan zingah hian a awm ve vangin a sawi tha duh lo a nih ka ring tlat, a lo tih chuan Yang Kiani chuan nuam chu a tih loh hmel kher mai. Keimah pawh ka ni maithei a, tiin an boruak chu tih zan tumin a fiam zui leh a. Kenshin-a chuan a intur ken chu dah deuh chawrin a kalsawn zui ta hmak a, midang ho chuan an lo en haw hlawm mai. Wei chuan Kenshin-a chu zui chhuakin, A hma zawngin ka birthday party ah i lo kal duh ngai si lo a, Yang Kian i lo kal vang a ni tiraw i lo kal? Engati nge hetiang hian i ven tlat a? A nung chunga ka ei hlau deuh em ni? Yang Kian-i hi ka thian ve thau a nia, ngainat pawh ka ngaina lutuk. Nang nena a dik lo zawnga min ngaih hi ka duh bik lo a, kan pahnih hian kan inkawp thei lo a nih pawhin thian tal kan ni thei lo a mi? a lo ti a. Yangkiani chuan an thusawi chu lo hre palhin inthiam loh deuh chuan a kalsawn a. Khinshina chuan a hmu hman hram. Chutah Wei lam chu hawi lehin, Yangkiani hi tibuai tawh suh, ani chu nang ang a ni ve lo a nia, tiin a kalsan a. Wei rilru chu a na kher mai. Yangkianin a haw dawn chuan Wei a hrilh a, a lo rui tawh bawk nen a bulah chuan paw thuin, Ka tihpalh a ni, dawt ka hrilh che vang khan Khinshina hi ka classmate satliah ni loin ka duh lutuk a. Mahse keimah hian eng nge dik lo awm pawh ka hre lo, en pawh min en duh ve ngai lo. Engtin nge ka ti ang? Yangkian, Khawngaihin Khinshina'n min duh ve dan tur hi min hrilh rawh, a ti a. Yangkiani chuan tih vak ngaihna hre lo chuan Wei-i thiannu chu koin party na chu a chhuahsan a. Haw kawngah chuan Khinshina nen chuan haw dunin eng emaw zawh duh nei si, zawt hreh bawk si chuan a hmaah chuan a ding ta ringawt a. Eng thil nge a? Khinshina'n a lo tih chuan Engmah ni lo e a lo ti leh mai a. Sawi duh i nei chuan sawi la a lo tih leh chuan Englo, nang leh Lingwei hi a hmain in lo inzui thin a mi? a ti a. Ai, a lo ti ringawt a. Chutia chhan takah chuan thaw huai hmel hi a pu a. Wei hian hman atangin a duh lutuk thin che tih hi hria em? tiin a zawt leh a. Eng atan ngei tih? a lo tih chuan, Eng atan mah ti lo e tiin a inhersan leh daih a. A nih chuan tinge min zawh? a lo tih leh chuan nui lui sangin Khinshina chu a en leh a. Ka zawt ve mai mai che nih kha engah mah ngai suh tiin a kalsan ta nal nal. Zanah chuan news enin Songsi pawh an intihsiaknaah chuan hnehna a chan thu chu an puang a, Khinshina te leh Yangkiani te thianho pawh chuan an lo hre ve hlawm a. Songsi chuan an interview naah chuan hnehna a chan theih chhan chu hmeichhe pakhat vang niin a tana mi hlu tak a nih thu leh amah vanga part time hna hian a thawh thu te chu a sawi a. Jinan chuan Yangkiani a sawi na ni em tiin a thiante chu a en kual a. Khinshina lungawi lo hmel an hmuh chuan Yiming nen chuan hnem tum viau mah se a kalsawn zui ta hmak a. Yangkiani te room lamah pawh chuan Songsi thusawi chu lo ngaithla ve in a hmeichhe sawi chu Yangkiani a ni tih hria in a thiante chuan Yangkiani chu fiam nak nak in Khinshina ai chuan Songsi chu duh zawk tur chuan an lo ti ve bawk a. Yangkianin an inkarah engmah awm lo tiin thian an nih thu vel chu a lo hrilhfiah ve bawk a. Khinshina pawh Jinan chuan lo fuih lehin, Part time hna kha nangma hmuhsak a nia, engati nge thu dik tak hi i hrilh ve mai lo a, hetiang chuan Yangkiani hi i chan tak tak mai ang tiin a kalsan a. Khinshrin chuan Jinan sawi chu ngaihtuah letin Yangkiani chu a call ta vat a. Lehlamah Yangkiani chu Songsi-an a lo biak ve chiah avangin a thiante chuan an lo phurpui khawp mai a. A call a busy intih takah chuan Khinshrin-a pawh a rilru chu a buai ve tan ta hle a. Yangkianin an inbiak zawh a, Khinshrin-a call a hmuh chuan mak ti deuh leh hlim ru deuh chuan a call bik a. Mahse, Khinshina na lo call nawn ve leh chiah avang chuan busy lo inti leh ve ve a, an tum dun deuh bar mai. A tu class ah chuan Yiming chuan Jianing chu biain Songxi sawi hmeichhia kha Yang Qian-i a nih tak tak leh tak tak lo chu a zawt a, an inkarah eng nge awm tih vel te chu a zawt tel bawk a. Jianing-i lah chuan a nih thu leh Songxi chu tha an tih thu leh Yang Qian-i tana an duhpui thu te chu a lo sawi khum nghek mai a. Songxi ai chuan Khinshina hi a hmel tha zawk daih, Yiming-a'n a thianpa ṭan zet chuan a lo ti a. Jianing-i chuan, Tun ang laiah hmel tha ringawt a tawk lo, Songxi pawh a hmel tha tho alawm, a felin a nel awm bawk a, Yang Qian-i a dah pawimawh thiam zia te hi. A tih lai chuan an hnung lamah Khinshina pawh chuan an thusawi chu a lo ngaithla ve a. Yiming chuan, Kan Khinshina pawh hi eng nge that lohna, Songxi aiin a hmel tha daih zawk a. Bakah nitin Yangkiani nen pawh class ah an inhmu ve thin tho alawm. A lo tih chuan Jianingi chuan a lam hawi meuh chuan a en a. Heti chen hi i chhang tawh a, thluak erawh chu i la nei tam phah vak lo a nih hmel. Nang nena thil sawi chu tangkaina a awm lo, a tih chuan Yiming chu lung ni lo takin a kalsawn a. A hnung lawka khin hrin a lo ding a hmuh chuan, Eng nge heta i lo tih? tih pah chuan pan hnaiin, Thil hriat thar ka nei a nia, a thiannu sawi dan atang chuan tun ai hian tlemin i nel awm ve deuh chuan a rilru saw i la hneh theih ka ring tiin a hrilh ru ser ser a. Khin Hrin-a chu a thutna lamah chuan letin Yiming leh Jianing-i te thusawi chu ngaihtuah letin Yang Qian-i bulah chuan a va kal a. Engmah sawi loa a din reng vang chuan Yangkeani chuan a en leh thin. Eng ngei ti a? a tih chuan Yangkeani chuan homework a tih thu chu a lo sawi ve mai a. I thil siam zawk kha a nia ka zawh che a tih leh chuan va tawk nupa lem a siam thu chuan a lo chhang leh a. Chutah Khenshina chuan a thil siam chu a dik lo lai leh siam that ngai vel chu hrilhin a bulah chuan a ding reng a. Yangkeani chuan nuam ti chiah lo hian Englo, pakhatna nih tum a siam pawh ka ni lo a, i duh chuan i thil siam kha i buaipui thei a nia. Bakah khate i lo din reng chuan Professor Rina ang maiin min ti nervous a, ka duh angin ka siam thei lo zawk. Thiam loh ka neih chuan ka lo zawt ang che, a ti ta ringawt a. A tha lawm tiin a kalsawn zui a. Pawn lama chhuakin kut a sil pah chuan Jianingin hmel that ringawt a tawk lo, fel leh nel awm thiam te a ngai tih kha a ngaihtuah let a, harsa chu a tih hmel ngang mai. Class ah Yangkianin a va tawk siam chu a tih dik thei lo vang chuan Khenshina chu a tih dan zawtin Khenshina pawh chuan a hrilh ve mai a, chumi rual chuan Songsi vanga part time hna thawh tak tak leh tak tak lo chu a zawt a. Yangkiani pawh chuan tha deuh chuan chhangin, An tet lai atanga inhre tawh an ni a, an inkawm thin thu te chu a sawi ta zel a. Khenshina chuan ngaithei leh tawh loh chuan Yangkiani va tawk lem siam nghawng chu a ulh tliah sak ta hmak a. Yangkiani chuan a awm dan chu hrethiam lo zetin Khenshina chu a en a, Khenshina lah chuan a la kalsan daih zui. Chawhnu class ah chuan Professor Jin chuan an homework tih chu a check sak diat diat a. Yangkiani dawhkan bulah chuan dingin a va tawk nupa lem siam chu en vang vangin Yangkiani chu a kau zui a. An bula thlen phei rualin, I va tawk hi a thi em ni? a lo tih chuan chhan mai ngaihna a hre lo chu a ding reng a. Chutah a rin loh deuhin Professor Jin chuan a homework chu fak sakin Yangkiani zawk pawhin a ngaihtuah thlen phak loh thleng thleng leh a thil siam chu hmeh bel sak zelin midang pawh chuan kut an lo beng dar dar a. Yangkiani lah chuan Professor Jin a sawi chu a ni lo ti ngam tawh bik lo chuan phur lo fahran chuan kut chu a beng ve ta ringawt a. Zin zin nen chuan thil ei dunin, rin loh deuha an homework a a tih that ber chungchang chu sawi dunin Zin zini chuan a fiam a. Khenhrin an pui lo che sela chuan khatiang khan pakhatna i ni thei miah lo ang a tih chuan Min puiah pawh ka ngai lo, kei chuan ka va tawk pahnihte nghawng kha a kaw kalh a, tha taka siam sak kha ka tum a, ka tih dik thei lo vangin a puihna ka dil a, amah zawk khan a ulh bung ringawt a nih kha. Tha tak khan siam ka tum a, khatiang a tih kha ka tum reng reng lo, Yangkiani chuan a ti a. I lakah a thinrim a ni lo maw? a tih chuan, Thinrim maw? Keimah zawk hi alawm thinrim tur chu, kha vang khan pakhatna ni mah ila, ka thil siam a tih dan kha ka lawm lo, a lo ti leh. Mahse pakhatna i nih tho kha, a lo ti ve bawk a. Pakhatna nih kha ka tum ber a ni reng reng lo, amah zawkin a hma khan min pui inhuam em a, a puihna pawh dil ka ni chauh zawk a, min puih duh lo a nih chuan tha takin sawi mai se, khatia ka va tawk nghawng min tih tla sak kher lo khan ka rin dan chuan ka thil sawi kha a duh loh zawng a nih vang a niang a ti leh. Eng ei sawi a? a tih chuan Sawngsi intihsiakna a a chak thu vel leh kan inhriat dan vel min zawt a, ka hrilh a, chuan part time hna kha amah vang a thawk i ni em tih min zawt a, aw ka tia a tih chuan A thi ka ni lo maw? a lo ti ve vat. Eng ber chu maw? a tih chuan Ngaihtuah chiang la, in hnathawhna a pui char char che a, mahse khang kha Sawngsi vang a ni tih a hre chhuak a, i thil siam kha Sawngsi leh nangmah angah ngaiin in awm dun kha a phal lo a ni mai alawm, a lo ti sak a. I sawi takah chuan a ni ve thei tho mai tiin a nui leh sang tawh. Min ring tawp mai rawh ka ring sual lo ang, Zin Zin chuan a ti ve bawk a. Yangkiani chu Songsi chuan rawn biain a chak lawm nan zenre ei dunpuiah a sawm a, mahse tih tur dang a neih thu hrilhin ni dangah a eipui ngei ngei tur thu chuan a chhang a. An inbiak zawh chuan Khenshina chu kaw lehin eng emaw zawh tur a neih thu sawiin a awmna chu a zawt a, an inkhelh thu a rawn sawi chuan chu lam pan chuan a kal nghal vat. Khenshina te inkhelhna hmun a thlen chuan Khenshina pawh chuan a rawn pan ve vat a. Songsi te pawh chuan lo hmuhin Khenshina vanga zanriah a kilpui hman lo tih a hriat chuan a lawm lo viau leh nghal. Eng thil nge min zawh duh chu? Khenshina'n a tih chuan Ka va tawk siam nghawng min tih chhiat sak chungchang kha a nia. Ka zawh duh che chu ngati nge i tih tliah kher a ka hrethiam lo. Ka ngaihtuah a. Nang hian min duh, a tih lai chuan an lamah ball an rawn vawm a, Khinshina chuan Yang Kiani a fut tur chu a lo man chawt a. An piah atang chuan Song Si chuan lo en ve rengin Yang Kiani te pahnih awm dan vang chuan a thinrim viau bawk a. Engei sawi tum kha? Khinshina'n a tih chuan sawi hreh leh deuh si hian, Ka sawi tum chu i, i kut i tih huh vangin a nal a, i tisual palh a nih ka ring a, a tih chuan. Ka kut a huh lo, a lo ti leh bawk si chu sawi mai tur hre lo chuan engmah ni leh lo tiin a kalsawn leh vat a, Kenshin chuan a awm dan chu mak ti deuhin a en zui ve ta ringawt. Dorm-ah Yangkiani amah chauh a awm lai chuan Zin Zin chu rawn lutin an school-in promotional video an nei dawn a, class tin atangin mi pakhat zel thlang chhuak dawnin amah an thlan a rin thu vel chu phur zet chuan a rawn sawi luam a. Yangkiani chuan, I video ho kha photoshop i hman vek kha, a lo ti sak a. Zin Zin chuan, Khatin min hmusit reng reng suh, a lo ti let ve a. Tihpalh ka hmusit lo che ania, ka mood hi a fuh lo lutuk a, tiin Yangkiani chuan reporter club in Song Si interview pui leh tur chuan an tih thu vel chu a sawi a. Midang interview a neihpui duh loh vangin amah chuan tihsak leh turin an ti a, a tih that chuan a kaisan phah tur thu chu zin zin chu hrilhin ani pawh chuan an tih theih loh leh harsa apiang hi an tih tir che a, a lo ti ve bawk a. Song Si interview neihpui tur chuan an practice na hmunah chuan a va kal a, mahse Song Si chuan a interview pui nih chuan a let ah kar khat chhung ka assistant ai chang ang a lo ti a. Assistant maw, i boss ka nih hi i theihnghilh em ni? tia a lo chhan chuan, Ka hria alawm, mahse hun nei lo chung chungin ka tihsak dawn che a, min ruh let ve chu a fair viau lo maw? a lo ti ve bawk. Iangkianina a chhan mai loh vang chuan, I duh loh chuan ka interview thei bik lo ang tiin kalsawn chu a tum a, a banah chuan a lo vuan ding chawt a. A tha alawm a ti takah chuan Song Si pawh chu a nui sang mai. An thil siamna tur hlum lak a tum chu Kenshin a lo awm ve in a bulah chuan a va thu a. Basketball court ah khan eng nge sawi tum a lo tih chuan Engmah ni leh lo, ka lo kal lo angah ngai rawh a lo ti let a. Zan inah eng nge tih dawn tiin a zawt leh a, Song Si nena an intiamna kha hre chhuakin tun kar chu ka buai tluan chak dawn tiin peih loh hmel deuh chuan a chhang a, chutah hre chhuak lehin Chhuahpuia min sawm i tum em ni? nui ver ver chuan a ti leh a, Khinshina chuan Dawn lo, ka buai i tih zawh chiah kha tiin a kalsan leh daih chu Yangkiani thinrimna chu a tling leh viau tawh. Yangkiani pawh an inremna ang chuan nitin Song Si assistant ah chuan changin a mamawh leh duh te chu a tihsak a. Song Si chuan chutianga Yangkiani nena an hun tam zawk an hmang dun thei chu nuam chu a ti viau thung a. Khinshina te an inkhelh lai chuan an inkhelhpui te chuan Song Si inkhelh ve loh chhan vel chu sawiin Sculpture department a mi hmeichhe pakhat nena an inzui ngun viau thu te chu an sawi takah chuan Khinshina chuan ngaithla zui duh loin an inkhelhna atang chuan a kalsan ta daih a. Cafeteria a kal chuan Song Si leh Yang Kian-i lo chawl dun chu a hmu a, an bulah chuan va dingin Song Si zawk chuan a lo hmu a. Yang Kian-in hnung lama hawi ve chuan Khinshina lo ding chu hmuhin inthiam vak lo hian Interview na tur chungchang kan sawi dun a, a lo ti vat a. Engmah ka zawh loh che kha tia a kal zui daih chu Yangkiani chuan hreawm ti deuh chuan a en zui a, Song Si chuan lo hrethiamin Kha pa kha i duh em ni? a tiin a zawt a, A teu lo mai tiin a lo chhang vat a, A that chu tiin a nui leh sang a. Mahse Yangkiani erawh chu a hlim vak lem lo. I chhan belh deuh deuh a ngai a nia, ei teuh rawh aw, Yangkianina a tih chuan, Kei ai ni teh a, i ei hnem a ngai zawk, a lo ti let a. Chutah, Kan san zawng hi kan inhmeh dun viauin ka hria tiin Songsi chuan a fiam zui leh zat a. Photoshoot an nei turah Yiming chuan an class atanga tel turin vote lak chu a rawt a. An class atang chuan Khenshina leh Yangkiani chuan vote hmu sang berin Yangkiani chuan a hman dawn loh vangin Khenshina chu tel zawk turin a ti a. Yangkianin dawr a kalnaah Wei hmuhin Wei pawhin an class aiawha a tel ve tur thu chu a hrilh a. Khenshina nena an awm dun dawn tih a hriat chuan a lo kian ta kher kher chu a inchhir leh hnuhnawh viau a. Songsi hmu tura a kalnaah chuan Songsi pawh Sport Department atangin photoshoot na a tel turin an lo thlang ve tho tih chu a hre zawm leh a. Songsi-a'n a assistant a nih angin zui ve tura tih chuan Wei leh Khin Shin a awm dun a hmuh peih loh vang chuan a pum chuti na derin a pumpelh thei hram a. Mahse, ngaihtuah chiangin Wei leh Khin Shin a awm dan hre chak chuan thlalakna hmun lam chu a pan leh ta tho a. Class-ah Wei leh Khin Shin-a chu hmuhin Wei-in hnai taka Khin Shin-a a chei vel a hmuh chuan thik rilru deuh chung chuan kal leh mai a tum a. Vanduai thlak takin hruia a inpal fuh zui avang chuan Khin Shin-a te pawh chuan rawn hmu vein chhuah leh nghal a tum chu Wei chuan kohin midang cheipui ve tur chuan a sawm zui a, a ngen nasat em vang chuan hreh deuh tak chuan a pui ve a. Ka assistant chu i pum kha a nain ka hre sia, hetah eng ngei tih? Song Sian a rawn tih chuan a lo phu zawk a. Heta eng ngei lo tih a lo ti let a. Khin Shina pawh chuan Song Si te lam chu a lo melh ve vat. Inchei ve turin nang zawk engvangin maw heta i awm a tih chuan a lo sawi fiah ve zung zung a. Thil a theihnghilh lak a tumna lamah Wei-in pui tura a sawm thu te chu a sawi zui duah a. I pumna dam tawh chuan makeup chu min lo hnawihsak ve la tiin a hmaah chuan a thu nghal a. Khin Shina pawh chuan lo en ve rengin Yang Kian-in a an lama hawi ve leh chuan a hawi sawn leh hmak a. Song Si-a mithmul chu line sakin Khin Shina leh Wei te lam a en nasat lutuk vang chuan Song Si mit chu a line pherh sak ta vek a. Song Si-an en a tum chuan lo dang vatin A chei zawh hma chu in en chu a phal loh thu sawiin a hnawih pherhna lai vel chu a tih reh sak zui nghal mawlh mawlh a. Khin Shina pawh chuan an inchei ngaihtuah lo zet chuan Yang Kiani ti awm dan chu a lo en ve reng bawk a. Thla lak sak tu tur ten an rawn koh takah chuan Yang Kiani peih lo chung chu Song Si chuan a kuah chhuak a. Khin Shina'n a en zui reng vang chuan an inhmeh tiraw Wei chuan a lo ti a. Nang aiin a ti hnuhnung zawk a, mahse a zo hmasa zawk a nia, a lo ti let hmuk. Ka zo tep alawm, Iangkiani leh mipa dang inzui hmuh vang khan i thinrim ami? a tih chuan chhang loin a tho zui hmak a. An photo shoot na turah chuan inhmu lehin Iangkianin Songsi intur a pek vang chuan Khin Shina chuan Wei intur pek chu a la ve kher a. An piahah chuan ding ve in Wei darthlalang a a in en mawlh mawlh lai chu a darthlalang chu haw sak in Yang Kiani te pahnih en nan chuan a hmang a, Song Si nena an infiam kual vel a hmuh chuan a thik leh viau lawi a. Shooting chu chan in Yang Kiani chuan Song Si chu a lo nghak ve reng a, Song Si phone a rik vang chuan a bulah chuan va kal in an inbiak chhung chuan phone chu a ken sak a, a lo nghak ve ngar ngar a. Khin Shina pawh chuan an piah atang chuan thik hmel zet chuan a lo en ve reng bawk a. Director in hun an ngah tawh lo thu leh duh aia hun an hman rei thu thinrim deuha rawn sawi chuan Yang Kiani chuan Song Si chu a zawt vat a. Hlim hmel deuha thla lak kan ngai sia, Khin Shina hi a lawm vak lo nge a hmel a tum bur reng a, kan ti fuh lawk thei lo alawm a lo tih chuan ka thiam loh vekah min puh tihna em ni? Khin Shina chuan a rawn ti ve a. Chutiangin a sawi lo a nia, Yang Kianina a tih chuan, I duh chuan i ṭan thei ang, nangmah zawk lo tel la, in pahnih hian in inhmeh zawk daih ang. Thinrim taka a tih chuan Yang Kiani chuan a ngaihna hre lo zet chuan a en tawp a. Thla la tura an koh leh takah chuan an kalsawn tur chu Song Si leh Yang Kiani inbai bai chu thinrim zet chuan a en a. Yang Kiani pawh chuan chutianga a lo en chu nuam a ti lo kher mai. Midangin thla an lak leh lai chuan an tihbal chu lo chhar khawm sakin a hminga an ko ria hriat chuan a hawi chhuak a. A bul lawkah Khin Shina chu ngainat awm zeta nui chung hian a lo ding a. A bulah rawn thu hniamin nui sangin a cho leh cho loh chu a zawt a. A that thu nui let sanga a sawi rual chuan Khin Shina chuan a kut chu a lamah a vawn tur chuan a rawn phar chhuak a. Yang Kiani chuan a lo en ve vat. Chutia Khin Shinan a kut a vawn tura a pe chu mak ti deuh taka enin a vawn sak tur chiah chu a lo la sawn leh daih a. I cho loh chuan a that chu saw lamah pawh sawn tihfai tur a la tam a nia tiin an piah lam chu kawh hmuhin a kalsan zui daih chu Yang Kiani chuan ngei zet chuan a en zui a. An dorm an let leh hnuin Khin Shin a inphihfai tur chu Jinan chuan, Ehe, makeup te i hmang ve law? Yang Kian i awm ve chuang si lo a, i va chang ve, a lo tih chuan, A awm alawm, tiin a lo chhang a. Maw, a awm maw? Nangmah vangin a lo kal ve em ni? tia zawh leh chuan Khin Shin-a chuan lawm vak lo hmel pu chung hian, Keimah vang chu ni lo e, a lo ti a. Ani chuan Song Si vang em ni? tiin a zawt leh hram a. Khin Shina chuan rum deuh tak hian a melh zui a. Jinan chuan a hmel atang a lawm lo tih chu hrethiam vatin rang zet chuan a kalsan vat. Yangkiani pawh an dorm ah chau zet chuan a let a, zin zinin a hmuh rual chuan a kalna chu a lo zawt vat a, chutah Ngati nge i hmel chu i rim te chu thlan rim i van nam nasa em em ve tiin a lo zawt zui leh a. Promotional shooting na ka kal a, a tih chuan Shooting na ah maw? Mahse kan class atangin khenhrin a chiah tel turin an ti ni lawm ni? tiin a lo zawt let a. A dik alawm, engvang kher nge kha hmunah khan ka lo kal kher kher ni? An chhiahhlawh ang maiin hna ka va thawk nghek ringawt a, ka chau lutuk hi ka thi tak ngial dawnin ka hria tia tho chhuakin a thawmhnaw chu a siam zui mawlh mawlh a, Zin Zin chuan Zan zanah i chhuak leh dawn em ni? tiin a lo zawt leh. Naktukah zan riakin kan zin chhuak dawn a, insiam ve ka ngai alawm tiin a lo chhang leh mai bawk a. A tukah chuan Yangkeani chu trip nei tur chuan bus ah chuan a thu vang a, chumi pah chuan a phone chu enkualin Songsi-a'n nimin lama an thlalak dun a post vel chu a enkual a. Songsi pawh chu rawn thlengin Yangkeani bulah chuan thuin Khinshina leh Jinan chuan an lo melh nghal vat. Yangkeani chuan Songsi a hmuh rual chuan thlalak chungchang chu lo sawi vatin, I fans ten min um zui a, min thah hma hian khawngaihin i la thla leh thei angem? Tuna thi tur em chuan ka la naupang a ka la inphal bik lo ania, a lo ti vat. Lungai suh, i chungah chutiang engmah ka thlen tir lo ang, tia Songsi-in a chhan let chuan Yiming, Jinan leh Khinshina te chuan an lo ngaithla uluk ngang mai a. Songsi bawk chuan, Thlalak ka post kha tu emaw hmuh i hlau zawk a ni lo maw? a tih let chuan Yangkiani chuan, Eng nge maw i sawi le? Chutiang engmah awm lo, i duh leh delete suh tiin sir lam chu a hawi sawn zui vat. Song Si hian Yangkianin ni a sa ti ang tih hlauh vang chuan parda te chu a zar sak a, Khinshina te thian ho chuan an lo ei loh hmel ngang mai a. In tur a rawn ken a pek takah phei chuan Jinan chuan Khinshina lam hawi chuan, A laka tang sawn inzir la a tha ang, a lo ti sep. Chutah Jinan chuan a phone a Song Si-a'n Yang Qian-i nena an thlalak a post chu hmuhin Khinshina chu a hmuh tir zui vat a. Khinshina chuan engah mah ngai lo anga lang chuan phone chu hmet thim zui hmakin mutthilh a duh thu chu a sawi zui a. Yiming-a'n driver hnenah an kim tawh thu leh a kal theih tawh tih a sawi rual chuan Yang Qian-i te lam chu a en leh hramin an awm dan chuan a mit chu a ti kham ru viau thung. An kemna hmun tur an thlen chuan an zirtirtupa chuan thu sawiin zirlai ho chu team ah inthenin an team chu zanna an game khel turah pawh an ṭan dun nghal tur thu leh naktuk orienteering an neihna turah pawh an inkawp nghal tur thu te chu a sawi a. Yiminga'n, Kan kawppui tur te kan thlang thei angem? tia zawh chuan an thei tur thu leh mahse mipa leh hmeichhia inkawp zel tur chuan hrilh zuiin an kawppui tur an thlan hnuah a bula in report zel tur chuan a ti nghal a. Yangkiani chuan tunge a tanpui turin a sawm ang tih ngaihtuah chuan midang ho chu a melh kual zui vat a. Chutah Yiming chu a that ber ring chuan pan vatin team khat a awmpuiah chuan a sawm zui a. Yiming lah chuan hnial lem lo chuan a lo pawm ve leh mai bawk. Khinshina chuan lo en ve rengin a ngaihdan chu a nih loh hmel viau leh nghal. Wei-i pawh chuan Khinshina chu Chandunpuia chuan a lo sawm ve chiah bawk a. Wei-i chu chhang loin Yiming leh Yang Qian-i te teacher bula an in report tur chu va pan vatin Yang Qian-in an hming a sawi tur chu Yiming zawk chu pawt sawn vatin Yangkiani leh Khinshina a lo tih khalh a, Yangkiani leh Yiming chuan hrilhhai deuh chuan enin an hnung lama Wei-i pawh chuan a lo thlir ve reng bawk. Yiming-a'n chutia a teammate tur Khinshina'n a rawn lan daih chu lawm lo lutukin hau a tum a, an sir chuan lo tawng khalhin team list leh an score zat zak tur chuan a ti zui a. List a en chuan Song Si-i leh Wei-i chiah in team an la nei lo tih hriain Wei hi chu Chandunpuia sawm a tum chu an classmate te chuan lo chhaih vatin Yiming chuan Song Si nena Chandun a tum zawk thu chu a sawi leh vat a, an sir chuan lo hriain Ka ziah ang khan mipa leh hmeichhia inkawpin ti mai mai rawh a rawn ti a, Yiming chu chuang zawk atanga amah pui tur chuan a rawn ti zui a, Yiming chu a lawm lo kher mai. Team te te chuan an kal hrang a, Yang Qianin Qin Shinan Yiming a rawn luah lan thut kha mak a tih vang chuan a en leh vung vung thin. A tawpah chuan engvanga amah nena team nih duh nge a nih tih chu a zawt ta nge nge a. Khinshina chuan chhan mai dan tur chu hre loin I chak hmel ber a, a ti ringawt chu. Yang Kianin a awi lo hmel ang bawk chuan a sawitu zawk pawh chuan a awi lo hmel kher mai. Chutih lai chuan an sar chuan thu rawn sawiin an tent kaih zo hmasa ber leh a dawtute chuan zanriah siam loin an awl dawn tih puangin team tin te chu in el tur chuan a ti zui a. An vai mai chuan siam zo hmasa ber nih tum chuan an chang hlawm khawp mai a. Yangkiani chu Khinshina chuan tent kaih pah chuan tih dan tur chu hrilh pah zelin Yangkiani pawh chuan uluk deuh chuan a ti ve zel a. Chutianga Yangkiani che lai vel chu hmuhnawm ti deuh hian a lo en vang vang thin. An piah lawkah Sawngsi leh Wei ten an zawh thu an rawn sawi chuan hmanhmawh deuh chuan ti ve nghalin an zawh rual chuan Yangkiani chuan ban phar vahin an zawh ve thu chu a sawi a. Yiming chuan chhinchhiah ve nghalin Yangkianin hlim zeta Khinshina lam a hawi chu Khinshina pawh chuan hlim tih hriat deuh a lo nuih ve sangin Chutia an inmelh tak rengah chuan Yangkiani chu lai hmasa zawkah chuan changin hnung lama Khinshina hlat zawnga tawlh hnu tum chu inpal palin a tlu tur chu Khinshin chuan a rawn dawm nghal chawt. An pahnih chuan che sawn mai lo chuan an in en a, chutah midang an awm ve tih hre chhuakin an inthlah leh nghal thuai a. An piah lawk a awm ve, Sawngsi leh Wei te pawh chuan an awm dan chu an lo hmuh hmaih lo nasa. Yangkiani te pawh chu an lai dun kher mai. An zanriah chu siamin an buai hle a, Yiminga'n Yangkiani bula kalin a hmaia meihawl dum niai a hmuh chuan a fiam zui hluai a. A chak ber leh a dawttu chuan rawng an bawl a ngai lo ang in ti ve sia, min tih tir leh tho si tiin Yangkiani chu a lo vui niah niah a. Yiming pawh chu insawi thiam nghal vatin Yangkiani chu rawng a bawh loh thu leh mei a ven ringawt thu chu a hrilh a. Chutih lai chuan Khinshina chu an bulah lo kalin chutia an inbia chu ngaithei lo zet hian, Meihawl hi lo va thiar la, mei hi ka lo vil zawk ang, tiin Yangkiani thil ken lai chu a laksak nghal daih a. Yangkiani chuan a awm dan chu hrilhhai deuh chuan a lo en a. Yiming chuan, Eng nge mawi hriat le, hmeichhia zawk ri chawi tir i tum a, a lo ti ve bawk. Ani chuan eng nge ti anga tiin a zawt let a. Yiming chuan Yangkiani chu enin, Kan Yangkian te reuh te hian hmel tha deuh a lo awm bak, a tih a ngai hleinem a tih chuan Yangkiani chu a ner sak a. Ka pui duh zawk a lo ti ve vat bawk. Chutah Khenshina chuan Yangkiani chu chik deuh a en pah hian, A hmasa in i intihfai hmasak phawt a ngai a nih kha a tih chuan Yangkiani chuan, Engmah ti lo a ka lo awm mai mai chu i duh tak tak a mi tiin nui sang chung chuan a zawt a. Tunah kha chuan hmeltha tum mah la, i hmeltha lo tih a lo chhan chuan Yangkiani chu lawm lo deuh a kalsawnin an piah dawhkana tissue paper chu la in a hmai chu a hru zui nghal mawlh mawlh. A inhruk fai zawh chuan let ta mai loin eitur zawng chuan a kal kual a. Wei-i bula thlen chuan Wei-i chuan lo ko vatin a ril cham leh cham loh chu zawtin Yangkiani chuan a cham thu sawi chuan fang hma chu ei turin a ti zui vat a. Khinshina'n Yangkiani hmun danga awm daih a hmuh chuan a bula kal tur chuan a ko zui leh vat. Yangkiani chu let leh maiin a hnungah chuan Wei-i pawh chuan a zui a. Chutia an pathuma an din lai tak chuan Yangkiani chuan Ti nge hetah kal tura min ko leh a? tiin a zawt a. Khinshina chhan ngaihna hre lo chuan a meichhem khu chu Yangkiani lamah chuan a zap ta vak a. Yangkiani'n meikhu chu hipin a sawi tur pawh sawi zawm thei lo chuan a khuh zui nghal vat. Thinrim deuh chuan, Khatia meikhu min hip tir duh vang khan maw heta ding tur hian min ti a? a tih chuan, Ka duh dan hawi zawngin thli ka thawt tir thei bik lo a, nui chung hian a lo chhang let a. Nang nen hi chuan kan horoscope atang rengin kan inmil lo hrim hrim, a tih leh chuan Khinshina chuan pawm lo zet hian, Chutiang puithuna a thlak ring suh, a lo ti hmuk thung. Yiming nen kha chuan chang dun ila, in elna pawh khan kan chak ang mawle, kan inmil loh vang alawm kan chak loh, tia kalsawn chu lawmawm ti zet chuan a nuih zui a. Wei chuan an awm dan chu lo en ve rengin Khinshina'n a hmuh chuan a nui tawp leh nghal hmak. Midang i pui ve dawn lo em ni? tia zawh chuan, Kan chak vang khan rawngbâwl kan ngai lo a, pui ngai zawk em? tia zawh let chuan, I hman chuan mei hi lo veng la, tiin a mei zahna chu a pe a. Wei-ina lak rual chuan a kalsawn zui nghal daih bawk. Zanah zanriah an ei lai chuan Yangkiani bulah chuan Songsi chu rawn thu in an interview na chungchang vel chu sawi dunin an infiam leh bawrh bawrh a. An piah lawk atang Khinshina chuan lo thlir ve rengin an awm dan chuan a mit chu a ti kham leh viau tawh. Chutih lai chuan Wei-i chu a bulah chuan rawn kal ve in eitur chu a rawn pe a. Yangkian-i hmuh ve ngei tur chuan Wei-i eitur pek chu la in a intur pek te chu a insak zui a. Chutia Wei-i leh Khinshina thu dun Yangkian-in a hmuh chuan thik ve leh in a thil ei lai chu thinrim deuha a dah chu Khinshina chuan lo hmu rengin a nui suk a. Yangkian-i erawh thinrim deuhin a kalsawn zui ta hmak. A tukah chuan an in el lehna tur chu sawi ho in an zirtirtu chuan an dan siam leh tih tur te, kalna tur leh an thil zawn tur te chu hrilh in zan dar sarih leh darriat inkara zanriah ei hman theuh tura let tur chuan a ti zui a. An kal dawn chuan map leh tissue chu la in Song Si hian Yangkiani tissue pek pah a, fimkhur tura a chah lai chuan Khinshina chuan hmuh in a tissue ve tur chu la in Yangkiani chu a zui a. Yangkianin a tissue a vawrh lai chu lo dawn khalh vatin a hman theih loh nan chuan a kheh sak ta daih a. Tinge a vai ai phawrh a, i neih ve reng kha a tih chuan ka tai hmang ve dawn nia tiin a lo chhang let a, a ngaihna hre lo zet chuan a en a. Khinshina chuan ka lang tih leh kalsan chu a rual a, Yangkiani pawh chuan a hnungah chuan a um zui ve nghal dat dat. An game inchanna hmasa ber chu an thleng a, an kalkawngah chuan lei laih khuar chu awmin Khenshina chuan awlsam takin a zuan kan mai a. Yangkiani chu a thei ve rin loh vang chuan chutah chuan lo nghak a, flag chu a va lak tur thu chu a sawi a. Yangkiani chuan duh bik loin khur chu a zuan kan ve thei thu sawiin lo nghak tur chuan a ti zui a. Khenshina anga awlsam deuha zuan kai ve mai a tum chu khuarah chuan a zuang thla ta daih a. Khinshina a rawn hmuh rual chuan a lo nuih tlawn ver ver a, Khinshina pawh chu a nui ve leh ta ringawt. Chutah pawh chhuah a tumna lamah a kawr chu an la pawt thler palh zui a, a kawr chung chu phelhin Khinshina chuan a hak tir zui a, khuar atang chuan an inpawt chhuak zui ta bawk. An tum ram hmasa ber chu thlengin mahse awlsam takin flag chu a lo lak theih lo a. Box chhungah chuan kalh khumin match hmanga pin chu chaw chhuah tur hi lo ni a, anmahni aia thleng hmasa te pawh an chaw chhuah thei lo vangin beidawngin round hnihna an kalsan zel tih an hriat chuan Yangkiani pawh chuan kal ve mai tur chuan a ti a. Khinshina chuan duh loin question chu a chawk zui mawlh mawlh a, Yangkiani pawh chuan a rin loh deuha a chhang thei zel chu mak tiin a lo en ve reng a. A tawpah chuan code dik tak chu chawk chhuakin Flag chu an la thei ta hram a. Flag dawt leh zawng tur chuan kal leh nghalin an kalkawngah chuan Yangkiani chuan map a enna lamah kawng chu en loin a hma lung lo awm chu rapelin a ke rek chu a ti na zui a. A kal thei tawh loh vang chuan Khenshina chu amah a flag chu zawnga inelna chu chhunzawm tur chuan a ti a. Khenshina chuan lo duh bik loin Yangkiani chu puahin a kalpui leh ta zawk a. Yangkiani chuan Khenshina chu a kuah hreh deuh vang chuan Khenshina hnungah chuan tung ut hian a thu a. Khenshina chuan ngaithei loin, Min kuah be loh chuan i tla dawn a nia, a ti takah chuan hreh deuh tak chuan a kuah leh ta nge nge. Hetiang hi chuan game ah pawh kan chak thei dawn lo a nih hi, keimah ni loin midang kawp zawk la chuan in chak ngei ngei awm sia, a tih chuan a tir atang khan kan chak a ring lo hrim hrim tiin a lo chhang let a. A ni ti nge i team a tel tura min thlan a lo tih let chuan engtiang chiah chak nge i nih ka hre duh mawle tia a lo chhan chuan ka lo zawt palh palh che tum bur hian a ti let thung a. An let leh lamah chuan an flag lakna khan kir lehin thing bulah chuan a dinpui leh a. Yangkiani chuan hrethiam lo zet chuan Khinshina chu enin Tinge hetah min let pui a, i bag a ri ri nen short ka tah khan ka la awlsam zawk sia a lo ti a. Khinshina chuan tawngka chhang lo chuan an dinna thing bula paṭo chu hmuhin Yangkiani chuan a hrethiam lo deuh deuh thung a. Pa mai mai min hmuh tir turin maw hetah hian min let pui a tih chuan Mai mai a, pa dang aiin a special na i hmu miah lo em ni? A thla te i lak duh ka lo ring a a tih chuan Engpawh ni se tunah ri chuan ka ke ka ti na a, min tur et et tawh bawk nen chuvang chuan khawngaihin kan kemah kan let thei vat zawk angem tiin a kut chu Khinshina lamah chuan a phar diai a, Khinshina pawh chuan nui sukin a paw ve leh mai a, an kem lam pan chuan an kal zui nghal. Khinshina'n pa a special bik a tihna chhan erawh love shape a nih vang a ni tih Yangkiani erawh chuan a hmuh thiam sak lo a nih hmel. Kem an thlen hnu chuan Khinshina chu Yangkiani zawng chuan a hawi kual ruai a. Wei-i chuan rawn pan vatin flag an zawn hmuh nual thu leh check point ah Yang Qian-i nen an hmel an hmuh ve loh thu vel chu zawtin Yang Qian-i chanchin chu a zawt nghal a. Chhang ta lo chuan Yang Qian-i tena a thu hmuh takah chuan a pan san ta daih. Song Si pawh chuan lo hmu ve in Yang Qian-i awmna lam a pan tur chu an sar in flag hmu hnem ber an nih thu leh an chak thu a rawn puan takah chuan a kalsawn leh thei ta lo a. Khinshina chuan Yang Qian-i chu va pawh vatin a bulah chuan thu hniamin a ke chu en sakin a hmeh kual sak vel a. Nilengin kan kal kual ve a, engmah pawh kan hawn ve lo a, a tih niah niah chuan Khinshina chuan a bag chu zen rak rakin lung lian tha deuh mai hi a rawn la chhuak a. Iangkianin mak ti deuha a en lai chuan a lamah chuan lek pheiin a pe zui zat. Khinshina chuan a ke a chhui a, a tih natna lung a ni tih a sawi chuan Iangkiani chu a lo meng phawk ngang mai a. Tei kual mai mai loin i thei tawp i chhuah tih hriat rengna a nih kha a lo tih sak a. Khati chen kha kan kal a, khatiang lunglian lutuk kha min ah tir char char a maw a lo ti hluai. Nangin kha khai keng a, keiin in pahnihin Khinshina tih chuan Iangkiani chuan a thlak tih hmel deuh chuan a melh a. Kha vang kha nih kha, i bag kha rit ka ti em em a lo ti ve sap chu Khinshina chuan lo hre phahin Ka bag chu a rit viau em ni? tiin a zawt let a. Mahse a chhan hmain Yiming chuan group photo an lak tawh dawn thu sawiin a rawn au zui a, Yangkiani chuan an lo kal nghal tur thu chuan a chhang ve nghal vat. A zawhna chhang lo a Yangkiani kalsawn tur chu Khinhrin chuan ngaithei loin a hnung lam atang chuan a kawr lukhumah chuan a pawt ding nghal chawt a. Eng emaw tal sawi tum lo em ni? Lawmthu sawi phuh zet chuan a ti a. Yangkiani lah chuan, Thil a thlak zet i tih thu hrilh tur chein min duh em ni? a lo ti let thung a. Lungawi lo deuh chung chuan a pawhna chu a thlah zui hmak. Rum zet chuan melh letin engmah chu sawi ta lo chuan Kena nen bai suih suih chung chuan midang awmna lam chu a pan san ta daih a. Yangkiani an dawr ma let chuan room a luh rual chuan a thiante chuan lo ngaihven nghal vatin a ke a tina tih te an hmuh chuan an lo buaipui nghal vat a. Zin zinin a buaipui lai chuan a kawr hak lian zet chu hmuhin Tu kawr ngei hak? tiin a zawt nghal vat a. Khinshina kawr a nih thu a sawi rual chuan midang pawh chuan a hak chhan ngai changin an lo en ve thap. Khatiangin min en vak her chu, ka che sualna lamah ka kawr ka ti thler palh a, ha lo thei lo a ka awm vang chauh alawm tiin a sawi fiah nghal zung zung a. Mahse a thiante chuan chhan dang a awm an ring tih an hmelah chuan a lang vek thung a. Chutah a bag atanga lunglian tha zet a rawn phawrh chhuah chuan mak tiin an lo en leh thap a. An kemna kawng a thui tih reng nen, chutia ang lunglian leh rit chu engvanga an hostel thleng a rawn hawn nge a nih chu an zawt nghal vat. Khenhrin a pek thu leh a rilru tih nat a duh loh vanga a laksak thu chu a sawi a. Tung nge heti ang te thil pek a inpe ngai? Zin Zin chuan a lo ti a. Midang pawh chuan lung chu engvanga pe nge ni tih sawi ho chuan an nui leh dar dar a, Yangkiani erawh intifai turin a kalsawn ta daih thung a. A tukah chuan an university newspaper kengin Song Si hmu tur chuan an training naah chuan a kal a. Song Si an a lo hmuh chuan, Midang kut tawrh i hlauh vangin min hmuh i tum tawh lo khan ka hre sia, tiin a lo fiam zui a. Ka duh vanga lo kal ka ni hleinem. Hei, kan interview na kha a lo chhuak tawh tih hrilh tur che in ka lo kal, a tih rual chuan Song Si a ke chu enin a intipal tih a hmuh rual chuan a bulah chuan thu hniamin a buaipui zui vat a. Song Si chuan chutia a buaipui chu nuam tiin Yang Kiani chu a lo en leh vang vang thin. An zawh hnu chuan lawmthu hrilh pahin a sam a khawih sak leh chu Yang Kiani chuan lo duh loin, Hmeichhia ka nih hi, khatiangin min khawih ziah suh, midangin an ngaikawi ange a lo ti hlak a. A duh duh in lo ngaikawi se pawi tihna ka nei lo tiin a sam a khawi lui sak leh lai chu tu emaw hian an thla chu lo lak ruk sakin an university website ah chuan a lo post sak a. An class lamah Jinan chuan website a post chu lo hmu ve nghal vatin rang zet chuan Khenshina bulah chuan kalin an thlalak post chu an thian thum chuan an en a. A caption ah lah chuan Songsi nena inngaizawng ang mai chuan an chhuah bawk nen Khenshina chu a thiante chuan an thinrimpui ve viau a, Yangkiani chu zawt fiah tur chuan tiin Khenshina pawh chu a ngaih tha ta chiah lo. An sculpture siamna tur chirh lak tuma Yangkiani a kal chu Khenshina chu lo awm ve in a bucket ah chuan a dah sak ve nghal thei em tih a zawh chuan. Kut i nei a, nangman suak ve mai rawh a lo tih sak hlawk a. Lungawi lo zeta chirh lak a tum chu Khinshina chuan a lo dah sak leh lawi si vang chuan en deuh haw chung hian, Min dah sak duh lo khan ka hre sia, a ti a. Ka hma zawn a i awm vang a nih kha, tia a lo chhan chuan a nui sak a. I tih kha ka ring reng a, ti zawi sepin Professor Jin nen zin an tum chungchang vel a zawh chuan chhang loin, Tunlai chu i naupan lai thian nen in inkawm nasa hle tih ka lo hria a, a lo ti daih a. Yangteani chuan Sawngsi a sawina a ni tih hriain chutiang engmah awm loh thu chuan a lo chhang ve mai a, Khinshina pawh a nui ve leh ta suk mai. Chuan, zin chu i tum ta em? tia zawh leh chuan, Zin tur chuan min duh em ni? tiin a lo zawt let a. Zin lo tura ka tih che chuan i kal dawn lo tihna em ni? a lo tih leh chuan in enin an nui dun ta ringawt. Yangkiani phone chu rawn rihin Songsi chuan chhun thil eipuia rawn sawm takah chuan Khinshina mu chu inthlak leh vekin a kalsawn zui ta hmak a. Yangkianin mak ti deuh chuan en zuiin a bucket pawh a khai loh vang chuan khai sakin a zui ve nghal a. An class a luh chuan Khinshina chu a bag la in a lo chhuak dawn chiah a, Jinan bulah chuan Yangkiani chu pui tur chuan a hrilh zui a. Jinan chuan lo pui vatin Yangkiani chuan Jinan-a hnenah chuan Khinshina chu Professor Jina nen an zin dawn ta em tih chu a zawt a. Jinan chuan, A zin ka ring lo, a zin chhungin tu emaw chance a siam sak ang tih a hlau ve tho a. Chu pa chu a hming pawh sawng a ti hman chu hre chhuak thutin a ngawi leh ta rih a. Engmah ka sawi loh angah ngai rawh, Khinshina'n a hriat chuan a thin a rim dawn a nia tiin a kalsawn ta daih chu. Yangkiani chuan mak ti ru viau chungin rin dan erawh chu a nei thiam deuh. Zanah chuan Khinshina chu taxi-in naktuka thil ei tura chhuah dunah chuan a va sawm a. Rei zet Yangkianina a reply na a nghah hnu chuan Khinshina pawh chuan a duh ve thu sawi chuan Yangkiani chu a rawn text let a, a hlim kher mai. A tukah chuan an thil ei dunna hmun turah chuan thleng hmasa in Khinshina lo kal hma chuan darthlalangah chuan a lo in en mawlh mawlh a, a hnung lamah Khinshina rawn lang thut takah chuan lai deuh taka inher in Ih, ka rawn chhuah hmain darthlalangah ka in en hman lo a tiin dawt a sawi ta ringawt a. Darthlalang a in en loin makeup i hmang thiam a ni maw? tiin dawhkan lama pan chu Yangkiani chuan a um zui vat. Khatiang khan engtin nge min chhan thei a, darthlalangah ka in en hman loh thu ka sawi chuan gentleman deuhin in en hman lo mah la i mawi lutuk te pawh min ti ve la, tuna i thusawi dan kha a nun rawn thlak zai hria em? a tih chuan Khenshina chuan en vang vangin I hmel tha lutuk a ti sup chu Yangkiani pawh chu a nui leh ver ver a. I ti tak tak em? tia zawh let chuan Nangmah ti tura min tih angin ka chhang let che nih kha a lo ti leh daih chu a nui lai pawh chu a chawl leh hmak a. Khinhrin a zei lo lutuk chu fiam zuiin an hlim ta phian a. Yangkiani chu a phone rawn rihin a phone ri chhang tura a kalsawn dawn chuan Khinhrin hnenah chuan a duh lo order mai tur chuan a hrilh zui a. An dawhkan a thawhsan hnu chuan an hnung lama chawl ve te chuan an chanchin chu lo sawiin An college website ah Songsi nena inngaizawng angin an lo hmu bawk nen, tuna mipa dang a chhuahpui leh chu hmeichhe khawlo leh ler kawh tak a nih an rin thu vel chu an sawi a. Krishna chuan an thusawi chu lo hre pha ve vekin Yangkiani a rawn let leh chuan an hnung lama mite thusawi vang khan Songsi ni loin amah nen zawk an in date tih lantir nan a lamah chuan a kuah hnai salh a, dawr atang chuan a chhuahpui zui hmak bawk. Dawr atang an chhuah hnu chuan Khinshina chuan Yangkiani chu thil awmzia zawt chiangin, Nang leh Songsi inkarah hian eng nge awm a? Nang hian i duh tak tak em ni? tiin a zawt a. Chutiang ten engtin nge ngaih theih a? Kan naupan laiin kan inkawm thin a, chuan tunah school khatah kalin kan inhrechhuak leh a, thian ang chiahin ka en tiin a lo chhang ve thung a. Yangkianin Khenshina'n Songsi a thik ve deuh a ni tih chu hrethiamin a hlim ru hle a. An nin reng takah chuan eng emaw beisei zet chuan Khenshina chu a en a. Lu tawh rawh a tlai tawh a lo ti daih chu a beisei loh em vang chuan Chu zawng chu maw sawi tur dang i nei tawh lo em ni a lo ti let ha. Aw i phone leh computer khawih tam lutuk lo la mut hmai tum bawk dawn nia a lo ti leh mai a. A kalsawn ta daih chu en zuiin. Mi chut dik tak chu lo ni, min duh thu sawi pawh chu har viau emaw ni tiin lungawi lo zet chuan a thlir zui ta ngawt. An dorm-a let chuan a thiante chuan Song Si nena an chungchang dawta a than nasa thu chu lo hrilhin an school news an luah mek thu leh Yang Kiani chu hmeichhe ler leh mipa kawp lawr teuh anga an chhuah thu an hrilh chuan Yang Kiani chu a chhawngin a thinrim hle a, tunge chu thil titu chu chhui chhuah ngei a tum ta bawk. Khinshina pawn an room a a let hnu chuan dawr a mite thusawi chu fiahin website leh news vel chu en kual a. Yang Kiani leh Song Si inhnaih taka an thlalak post a hmuh chuan a lawm bik ta vak lo. Yi Ming chuan enpui ve in dawt mai mai a nih a rin thu leh Yang Kiani chu chutiang hmeichhia a ni lo tih hria a, a rilru tiha lo tur chuan a lo hnem ve bawk a. Song Si te pawh chuan chanchin chu lo hre ve in, a contract sign na company te nen chuan buaina an neih theih vangin an coach nen chuan an rilru buai dun hle a. Yang Kiani nen pawh i sawi lo an nih thu fiah ngei chu a tum ve bawk. Post siamtu account chu check in Kawng Yang-i account a lo ni a, Yang Kianin a hriat chuan a rilru nat phah a hlauh vang chuan Song Si chuan a hrilh duh ta lo a. Khenshina pawh chuan lo chhui ve in Kawng Yang-in chutiang a tih erawh chu a ring lo thung a. Song Si chuan Kawng Yang-i chu bia in post kha ama siam a ni tih a hriat tawh thu leh hun rei tak atang tawhin Song Si fans lo ni tawhin Yang Kian-i a thik vanga post a nih chuan ngaihdam dil a inpuang tur chuan tiin a kalsan a. Khenshina pawh chuan bia in a tih a nih a rin loh thu leh a account an hack sak a nih ringin chhui chian a tum thu chu a lo hrilh ve bawk. Khenshina chuan kawng Yang-i thusawi vel atang chuan chhui kualin account hrang hrang chu a en kual a, account pakhat rinhlelh awm deuh chu hmuhin Jinan pawh chuan a rawn hmu ve a. Ling Wei-i account a nih thu a sawi chuan Khenshina chuan rindan a nei thiam nghal vat. A tukah chuan thil chhuina lamah Khenshina chuan class hial tlaiin Professor Jin chuan a hau phah nghe nghe a. Yangkiani chuan Khenshina'n class a tlai ngai si lo a, chutia a rawn tlai ve chu mak a lo ti viau bawk. Jinan chuan Khenshina thil chhui leh buaipui vel chu hrilhin Khenshina hian a ngaihtuah tak zet che tiin a hrilh zui a. Chhun thil ei dun laiin post chungchang vel an sawi dun lai chuan Gina'n thusawi chu a zawt chiang a, Khinshina lah chuan chutiang a nih loh thuin a lo chhang ve tlat thung a. An inhnial bap bap lai chuan Wei chu lo kal ve in thu thang vel a hriat ve chauh thu leh Yang Kiani chu a tha em tih te a zawt nghal luam a. Yang Kiani'n engah mah ngaih loh thu leh a that thu chuan lo chhang ve maiin Khenshina erawhin a titu dik tak a ni tih a hriat tawh vangin a lo ngaithei lo viau thung a. Amah a ni ngei tih finfiahna a la neih loh vang chauh chuan engmah sawi loin a insum ta hram zawk. Khenshina'n webmaster hnen atangin Wei ngei a ni tih a chian tak hnu chuan Yang Kiani chu thil eichhuahpuiah sawmin an chhuak dun a. Mahse, an thil eina pawh chuan an chungchang chu lo khel lehin an intihbuai phah hial a, engmah sawi dun leh ta lo chuan an dorm lamah chuan a thlah let ta zawk a. Zanah Khenshina chuan Wei chu hmuhin khatiang thil titu a ni tih a hriat tawh thu leh Yang Kiani chu awm tir mai mai tur chuan a ti zui a. Wei chuan lo pha vatin Yang Kiani chu a thian a nih thu leh a chungah chutiang thil a tih duh loh thu chu a lo sawi ve a. Khenshina erawh chuan a hriat chian bakah a chhui chhuah vek tawh vang chuan a awi tawh lo thung a. An inbiak lai chuan Yangkiani chuan rawn hmuhin Weiin Khenshina a kuah a hmuh chuan an rawn hmuh ve hma chuan a kalsawn leh nghal vat a. Khenshina chuan Wei chu Midang phen atanga thil tenawm tak tawh lo tur chuan hrilhin a kalsan zui a. A hma lamah chuan ke hniak chu hmuhin Yangkianin Sculpture zirlai chu kan danglam a, engmah a rukin a tih theih loh. Kan thil khawih vang hian hnuhma kan hnuchhiah phah ziah a tih chu ngaihtuah chhuakin a um zui ta vat a. Yangkiani chu rilru na zet chuan letin Khenshina leh Wei te inkuah a hmuh khan Khenshina a lo duh tawh zia chu a hre chhuak thar bawk a. Song Si nen chuan intawk hlawlin Song Si hian Yangkiani tap a hmuh chuan kuah betin a hnem nghal vat a. An hnung lam atang chuan Khenshin pawh chuan lo hmuhin va pawh ta mai lo chuan a let leh ta zawk a. Song Si hian thil awmzia zawh chuan, Engmah ni lo, ka let leh tawh ange, a tlai tawh emai tia chhangin a kalsan nghal vat a. Khenshina chuan lo chang rengin a zawn a thlen chuan hre lo ang hmaka kalsawn a tum chu lo pawt sawnin bangah chuan a nawr bet zui chawt a. Nang leh Song Si inkarah hian eng thil nge awm? tiin a zawt zui nghal. Chutiang a awm lo ka tih kha, kalsawn teh ka let duh a nia, a lo ti ve hlak a. Anih chuan nichin khan engvangin nge a kuah che? Chuan, Lo dan pawh tum loin i lo dawh tawp a, a ti let a. Nang pawh Lingwei nen in inkuah ve tho kha, i dang bik em ni? tiin kalsawn a tum chu pawt let leh vatin an inmelh ta ran a.